Awle, vawiina Pathian thu kan han zir ho leh atan chuan Thuthlung thar fate inthawina tih thupui hmangin Pathian thu i han zir ho leh ang u aw. Rawmbung 12 chang khat thu lo chhiar ang. Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawm tlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u, chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. A thu kan chhiar te Lalpan malsawm rawh se. Amen. Hetah hian rawmbung 12 chang khata kan hmuh thei chu taksa vawn thianghlim hi inthawina nung leh thianghlim a ni tih hi kan hmu thei a ni. Taksa vawn thianghlim hi a pawimawh em em mai a ni tih hi kan hmu thei a, ropui em em mai a. Tak ruihhlo bawi a tang lo tura taksa vawn thianghlim hi thuthlung thar fate tan hian inthawin nung leh thianghlim a ni tiin Rawmbung 12 chuan min lo hrilh a ni. Chuvang chuan ruihhlo bawiah te kan taksa hi kan tan tir tur a ni lo a, thianghlim takin kan invawng tur a ni tih hi a hmasa ber a pakhatna atan ka rawn sawi duh chu a ni. Taksa vawn thianghlim hi inthawina nung leh thianghlim Pathian lawm tlak a ni tih hi hmasa ber atan i lo hria ang u. Chuan a pahnih lehna atan chuan Philippi Bungli chang 18 thu lo chhiar ang e. Nimahsela engkim ka nei a, ka ngah a ni. Epaprodita kuta in thil mi thawn te chu ka lo hmu a, ka phui sui ta. Chung chu englo rimtui rim inthawina chhan tlak Pathian lawm zawng a ni, a lo ti a ni. Hebrai bung 13 chang 16 thu kan chhiar zawm leh nghal ang e. Hebrai bung 13 chang 16, Nimahsela thil tih that leh thil phal hi theihnghilh suh u. Chutiang inthawina chungah chuan Pathian a lung ni em em si a. Ropui hle mai. Tirhkoh pawla a tlak chhamnaah Philippi khua kohhran ten an tanpui a, an tanpuina an han thawn a lo hmuh khan ka phui sui ta. He in mi tanpuina hi englo rimtui rim inthawina chhan tlak Pathian lawm zawng a ni a lo ti a ni. Chuvang chuan tanpui ngaite tanpuina hi thuthlung thar fate tana kan inthawina a lo ni tih hi kan hmu leh thei ta a ni. Tanpui ngaite kan tanpuina hi rimtui an hal thuthlung hlui hunah khan rimtui an hal a inthawina ah khan rimtui maicham halna maicham ah khan rimtui an hal thin a, chu chu Pathian tan a rimtui em em a, an inthawina te kha Pathian in lo pawm thin a, biakbuk chhung zawng zawng te kha a rimtui Rimtui rim khan a a luah khat vek a, a rim kha a tui em em mai a. Chutiang ang chiah chuanin mi harsa zawk te kan tanpuina hi Pathian tan rimtui rim lawmawm tak mai a lo ni thin a, rimtui takin Pathian hnen a lo thleng chho thin a ni. Chuvang chuan keini thuthlung thar fate tana inthawina chu mi harsa zawk te tanpuina hi a ni tih hi kan han sawi leh duh a ni. A pathumna atan chuanin Hebrai bung 13 chang 15 thu lo chhiar leh ang. Tichuan ama ama zarah chuan faka inthawina hi Pathian hnenah i hlan favang u, chu chu a hming tanna hmui te rah chu a ni a lo ti. Faka inthawi a ti a ni. Pathian fakna hla phuah te, Pathian fakna hla sak te, Pathian fakna thu sawi te hi faka inthawina tiin Pathian hnena lawm thu sawi inthawina a lo nih chu. Thuthlung hlui hunah chuan Pathian hnenah an lawm em em avangin Pathian malsawmna an dawn chungah te Pathian hnenah an lawm a, lawm thu sawi inthawina hlanin beramte nen inthawina an hlan thin a, chu chu keini thuthlung thar hunah chuanin. Beram kenga va inthawi a, va hal maichama va hal te kha a ngai tawh lo a. Khang hun laia Pathian hnena lawmthusawi inthawina an hlanna ang chiah khanin keini hunah chuan Pathian fakna thu kan sawi te, Pathian fakna hla kan sak te, Pathian fakna hla kan phuah te hi faka inthawina, Pathian hnena lawmthusawi inthawina a ni a, Pathian tan rimtui takin Pathian hnen a thleng thin a ni. Ropui hle mai a ni. Chuvang chuan hla phuah talent dawng te phei chuan Pathian fakna hla hi i phuah chur chur ang u. Hei hi Pathian tana keini thuthlung thar fate hnena inthawina, lawmthusawi inthawina ropui tak a ni tih hi Hebrai ziaktu hian min lo hrilh a ni. Ropui hle mai. Chuan a tawpna lam han thleng ta ila. Ih. Tuna kan han sawi tak zawng zawng hi taksa vawn thianghlim hi Pathian tana rimtui, rim, rimtui, inthawina nung leh thianghlim leh rimtui a ni tih kha kan hmu thei a, Rawmbung 12 ah khan kan hmu thei a, taksa vawn thianghlim hi inthawina nung leh thianghlim a ni tih kan hmu thei a, chuan Mi harsa zawk te tanpuina hi englo rimtui rim inthawina chhan tlak Pathian lawm zawng a ni tiin Philippi Bungli chang 18 ah kan hmu leh thei ta a ni. Mite tanpuina hi Pathian tana rimtui takin a chho thin a nih chu. Tunlai khawvelah hripuiin min tihbuaina lai karah hian mi tam takin harsatna an tawk a, kan dinhmun pangngai kan pha lo theuh a, marawh chu mi thenkhat harsa leh zual te an lo awm hma chung te chu kan tanpui tur a ni. Keini aia harsa zawk te chu kan phak ang tawk, kan theih ang tawk te tein kan tanpui ve tur a ni. Hei hi keini hun thuthlung thar fate tana inthawina rimtui tak a ni tih kha kan hmu thei a ni. Chu chu vawiin kan han sawi theih tawk chu ni sela, taksa vawn thianghlim te, mi harsa te tanpui te, Pathian fakna hla saka Pathian fakna thu sawi te hi Keini thuthlung thar fate tana inthawina rimtui tak a ni tih hi vawinia a thar a hriain i lo uar thar leh ang u hmiang. Pathian hmaah inthawina nung, Pathian rawngbawlna, rawng kan bawl theihna awm chhun a lo ni si a. Chu chu vawinia hian, vawinia atang hian uar zawkin Pathian fakna hla te phuahin, Pathian fakna hla te sain mi harsa zawk te I tanpui ang u miang tih hi kan han insawm a ni e. Kan thusawi chhun chhun te, a thu thianghlim kan han chhiar chhuah te kha Lalpan malsawm rawh se. Amen.